ni tin mea atelova kanom thailo kanuna poimo mmc karen hi kan hriat chian tok lo wang le kan thiam chian lo wanga harsatna kan to thin te ti ji om theinan he channel hi siam ania karen hi pongam ngot chi anilova nunna kan chan pha thei awangin karen na tho dan hrachiang lo le thiam chiang lo chuan pongam ngot chi anilo uluk tak le ngun taka ngai thlaka kan lo film khur theu theinan he channel hi ilok pui ani chuan ilo subscribe ve ngei donia wala voini chu housewaring lampanga kan kalanga beginner level tang kan tran dona til amasa ka soidu chu housewaring kan ti hian face le neutral hi kan nei ta face line hi in muang hian asen rong hian ka ti ta chuan neutral line hi adum rong hian ka ti ta ni face line hi achang chuan lifeline point to trina chu face line hi lifeline an tina chan chu a main atang khan ti hian a local kha tester hian an lo dep an athir kha an depa tia han te che khan aron engwa wa thina a en the wang khan lifeline te po an to trina chu wang chuan amai ro chu I hemi neutral line a ro hian chu neutral line hi chu a engve te lem lowa neutral line a break hian chuan neutral line a po hian face line ang khana engve thei ti kha shet tur ani chun thil dang kan soi ma in hey a house hemi wearing hi het hian neutral line hi ti hian in direct ta a chuan ti hian face line po ti hian in direct ta ni chuan ten kan no hriat thiam ol samjok nan abort hi ti hian siam sa hian ka da chuan bulb hi chu heta hian ti hian kan ten kan juk vitanga ten kan herno tang chon atang top ani mai entenan thian kan tilenge tihian hei tahian akai na hi om ta tihian kan te teng hian te kai top hin mai chon in huang hian hei a hnung lampanga po a shui hi ten asen le dum hi tihian kan mangta ti top hian a eng lo top theini chu tahian connection hi kan vuanga chon plug board hi tuna chon a main tan hian kan manganga current a main source tan AC mo tikhan kan han vuat chi tanga tikhan a eng ta ni kha ni ta ni ama saber chon khami kha connection hi ti hian ain direct vek ta ni ti hian chon hemi hi thunun tur chon switch kan na mota switch kan ti chon hetiang chi tina hi ni ta hemi hi athunun nan hemi thunun nan hian kan hmang don ta ni chu I switch kan da don chuan neutral a hian da tur ani lawa face line a hian da ngi tur ani chun neutral hi eng tiklai pon eng lo lot lak na tur bal fa te I plaka te hateng ang chi te hian chuan I direct ngi tur ani chu switch hi kan han da le chin phat don ni chon a chan paina diagram hi ti hian in sha thiam mai ka ringa ti hian ka sem da no tang hian hai a har salova tiang ka diagram siam dan ang zel hian a hnoi lampanga hian he ti hian a hnoi lampanga hian ti hian a kal don ti kha lo shewula clear to 10 chu nikin zela kan no boy lo nan khan du chu karen hi ti hian hi switchboard a hian kan va vitanga switchboard a kan vi hnu a hian main tan kan manganga switchboard a kan va vi hnu face le neutral om ta ni face le neutral oma chuan he face le neutral hi heta light ti enana kan man don chon holder hi ngai ta ni holder a hian a pahnia hian ten kan vuwa topanga chuan light hi ti hian kan vuanga chuan ti khan heta hian kan onanga alo eng to mai don ni chu wang chuan chu tiang chuan kan han ti chinanga tuna hian a har salo a all some housewaring hi masa shed lo ve thei tak mai hi ne ko pahni oma face kalna tur le neutral kalna tur then beginner level atang kan ti chhota nga na intermediate ta kan lu chawang
khan hei chu kan vua ta ni chuan hei hi ti khan hei ami ein kai na hi in muam ti hian tiang kan te light vua dan re reng chu ti hian kan juk vi lu khan tiang kan juk vit lu ta chuan thian alai ta hi tiang kan ti kwal re thiam ti hian ti khan hei thon thei to lo a het le tuk ta ni chuan hemi hi plaka kan va vit lu tanga ti khan hei thian na eng to mai ni kha i beginner level a chuan ber ani ta masa thil pakhat ka soi theng hil dei mai chu hemi kan vua don hemi shui lam vua don re reng hian hemi a cover hi vua ma sak tur ania kalo vua ma salova ti hian a shui hi ta hen kan thun lut ma sang te thun lu ma sak hi theng hil mi lo tur ni ka te chuan in theng hil chuan ni tuna ka mas a kan tiang khan i he ta hen cover tu nei don lo ti na ni ta cover tu nei kha apui mo em em a kha theng hil lo tur ni thiam lo mo te khan lo te nga kha ka soi fe du wang kan da lut lo dervel ani kha asan pa soi ai chuan ti kha khatia ti kha fu ber chuan hei ti khan tha chuan ti hian a eng thei ta ni ti khan pakhat chu kan zo ta chuan tuna a switch vua dan tur kha kan zir le don ta ni switch kan vua don re reng hian a face line lampang a hian a om nge tur ni ta e switch chu kan phan vua ta tian in hmong hian a diagram a hian tian face line a hian kal tlangin switch a hian kal tlangin tian bulb vua na tur a hian a holder a hian a hanin vua ta ni chuan hemi neutral hi chu soi to le soi nuang deuin direct in kal tang ta chuan hemi he tiang che hian hemi a diagram omang che hian a hnuai hian in vua ta chu light hi ti hian kan han vua le ta nga chuan tian light hi kan on a hian ti hian hei hemi hi ama kan ti ma sak kha chu hemi switch om lo wang khan on off na om don lo wa eng reng don ti na ni ta tuna ero chuan hemi switch om to wang khan ti hian hei ti hian kan lo thunun thei pha ta ani switch wang hian ti hian hei ka kha all some me hemi diagram ang hian hei thian ta face atang hian switch a kal tlanga holder a lu ta chuan holder neutral hi chu holder a ti hian a han direct ngal vek ani khatiang khan bulb po hi pathum po om ta se switch hi pathum omanga hetiang tho hian a kalang switch kan ti chu hemi hi ni ta on off na hi heta hian ko pahnia oma ko pahni hi ta hian pakhat hi etena ta hian ka lo zai chat ta a shui pakhat kha le lama lu tanga chun a shui pakhat hi le lama alu tang chu chuan switch mang hian he bulb hi kan lo thunun thei to don ta ni chu kan han te le chinang ta hian kan tananga a har salo hetiang ho hi chu all sam na tuk karen hi chu face le neutral le art to omta a face le neutral hi face hi than chon lifeline an te chan chu lifeline kan ti na chan chu i kerena kan rena main tangka test ara kan ta hian a en thei wang khan lifeline nia chon neutral le ro hi chu a engve thei lo thunga chon hei ti hian tenga pakhata hian ti khan kan zauta a chuan a hnoya ve thung hian hei ti hian pakhata hian a lut up chon pakhata hian a chuak chu ni mai simple lutuk all some bak a simple chu om pon karing lo
tikhan kan zo le ta a sui hi face le neutral hi construction nan hian rong chin hi man nge tur ni ta hena polten hmang thin ta a rong sing hi chu outline tan hian an hmang tlang pui ni ti kha set tur ania chu lo chu a rong hi a hi lo dum ta se hi a lo dum le chuan khoi jok nge face ti kha kan thra thei don lo ni ra le lama tanga kan lo wa nge hei chu wang chuan hemi hi tester hmang hian kan hra chok thei don ta ma se mai ro chu kha teng ang boina kha kan to lo nan a rong hi chi hi tal man tur ani chuan ti hian karana kan test le don ta ni hei thian tatang hian hei ti hian awaring kaldan phung chu hei ang het tok lo wangin te kan juk me lu khan eng lo mai ta hemi mang hian ten hei face line a hian da nge to ni neutral line a hian an da ngai lo ni ti kha in tharang don ya har salova chuwang chuan face line a hian ti hian hei bulb pani du chuan switch pani hetiang ang tho hian votur ti na ni mai a har salo chuan tuna plug nen kan han vo don chinanga tuna e switch pakhat hi kan da bel lenga chuan heminen hian ta hian e kan hemi hian hemi hi atinunga chon hemi hian hemi bulb fit tinung turin a connection kha kan siam le don ani ole tuna chong kan han zo le ta hei in hmuang hian a diagram ang hian a connection hi a hnuai hian connection hi kan vo veka chon bulb fit chu ta hian kan han vo le menga tikhan chuan e face line hi ti hian a kal tlanga ten hian a luta ta hian pakhat bulb par le kalna tura hian a luta chon hemi face line hi ti hian a phei le ta hian heta hian face line chu e kal thei hemi switch on off mang hian hemi hi anung lo thei don ta ni chuan hemi soitole soi hnung de in neutral line hi chu hei ti hian pakhat hi chu kan direct a chuan ta hian hei pakhat po hi bulb fakal tur po hi kan direct le ta ni tikhan neutral line hi chu ainga po hian kan direct vek zel ta chuan face line ero hi chu switch a akal nge tur ani chu hemi power hi ei kan ham vuanga tikhan ein on sa ta ni hei chuan hemi hi in mu thei lo chu ka hrelowa e light hi han off zoi la tester hian a eng thei tlat lo me a chuwang chuan multimeter in kan eng lo nga hi in kam ki sa ti hian chuan kan multimeter hi heta hian lo se ta hian 600 ka ta a kan ti chen lo nan hemi tiang multimeter hi chu current te nan hian ka phal vak lova chuan hi kan on sa ta a khan ko voltage chu 220 ran chok to 220 chu kan han off ta nga ko engma kalwa kan han on le che kan ko 220 19 volt vel ka khani ta hemi hmang hian hemi hi kan thunun thei ta hemi hmang hian hemi bulb hi ti hian kan thunun thei ta ni ka khani hemi kaldan phung chu chuan hetiang tho hian hetiang hei hi bulb lo ni ta jok ta se hetiang tho hian kan connect anga pathum poruk po eng anga tam po ro se ti hian a kaldan hi a hinang vek ani a har chalo a simple em ya tikhan